ole tuntuma chuan Korean movie kumsang ni som panga kuma anti chwa you call it person ti inrike be thungdon ti ang Khobil entertainment a zonglu tam tak ti hian eng ang non nge an lo man thin sum tam tak an ne ewangin an hlim reng bi kem in han bi chiang don ti ang Rahi chu college graduate hlim chau ni in dongmin agency ya intern journalist atanga ama lo midang tlem te po tang ve bokin chung ho jinga chon a than thaber ji na chotil vi a anni ma sabira an thona tur department ko muin ji na chu photography department anda a Rahi ero entertainment department anda thung chu department chu mithin cheve tak Mr. Jai anti chon hovin chu department chon athin chhel je an shivika abikin mi phone abiakin athin chele zola ani ma sabir ani wangin Rahi chu azam ve hle a dokan bula ngoi renga dingin chuti lai chuan an department a senior de ber u atia an ko chen chu aban alo na reng ti hmuwa aban na chanpo milar takle artist lotling tak hana bodyguard ina ati na sak alo ni a jaya chuan u chu hanate agency king turin alo shel photo chena ma se uan aruka alo record chena wangin achak lo don ti shai na king du tolawa jaya chu mimal takin hana chu angai hle a TV a alo lan ringot po in alo se sel man se boka Rahi chuan aruk takin a hlau hlea jaya chuan entertainment department a tho adu chuan a thorim angai don thoshilin kaisan adu chuan a hna arilu apek hle angai don thoshil boka ami zero wa takle Rahi mi ze saidam lutuk chu in melauti in an lo nui hloma chumi hnu chuan jaya chuan u chu Rahi zertu tu atana ruat ngal bokin bana jina nen an hoduna Rahi chuan jina hnena photography award dungreng chunga internship mai adil na chanle adu chuan studio honga professional po ani therung boxi la ya kongdang athana chana zota jina chuan ala in pe che lo thua changin na tak tak thok tora inzer adu wangani thua shelta ani an chen dang tin restaurant a zanjan ei hawa an nanin omzia vel chu an soihloma jina chuan Rahi chu meru zau zawin zu indona piangin apumina zu angai lo thua shelnon chena atuk zinga chuan jaya chuan Rahi chu ba bia in ahma zana kara Ugis boy band an che solna chu ve en fia atul ang zot fia torin atira Rahi chuan arang theang berin damdo in lam chu panvatin awa thlen chuan reporter dang ano ombe thupa anwai chuan an man mo mel hlom lea a chan po atuma chuan thu chiang an shel lo wang alo ni a chuti lai tak chuan doctor pakhat arun lang hlol mai chu vele reporter te chuan arangin doctor omna lam chu an panngala chumi vela chuan Rahi chu an su thlopala doctor chu zona an zot ngal malmula a chana chu Rahi po in a boss jaya chu awashil ve nga zela ma se jaya chuan a ai kim changjok shetura ben manager biturin ashil boka aman mole tuk chuan mechi pakhat abasu taringot mai chunu chu an kolesa senior chai aloni a Rahi thil thlau chu ron charpuin a thona agency azota Rahi na shil chuan chai chuan alo tho tona ani thole a boi theise a she thiam pui tho shilin Mr. Jai noya thokha anin theise vel tho shil boka ben manager omna chu ko mu ngalin Rahi chuan ben manager chu thilom dan kim chang abazota ma se chu pa chuan engwak ma lo shil do lo Jai chuan Rahi chu aron haulia ani ni thona chawni ma se a chaw ta hlemaya cho po la elo awangin damdo in chunga e tur an zorna thil e na chol ta shia chutia a cholai chu TV atangin Mr. Jai chuan ron mu in a hna thok chun chom hal turin aron shila ma se Rahi chuan a chaw tho thosoin a an khum ve ship maya Jai chuan enga ma ngai lovin Rahi zaklo li tok chu midang chuan an lo nuya atuka hana agency chuan hanan fee ma chan tur tho puangin America adai ani le ngala le chuan Jai chuan u chu hana en thaturin atira ma se u chuan a theilo thor shilin hanam bodyguard tian a mel alo hmo do thoina pha a chu wang chuan Mr. Jai chuan Rahi kota chumi na chu adali a ma se Rahi po chuan mi thuruk chi chwa bel a pelo thuwa shilve boka Mr. Jai chuan Rahi chu hawin u hne na thil kaldan shilfia torin a shila ti chuan inchunga chhawdonin u chuan zilin thil thleng to engma sha lo thole an boss tho chu oi mai turin a shila ma se u chuan Rahi chu akhong e awangin aman en thlak na chu akalpi le te zok ani Rahi na tur chu boy ben chhuak thar interview tura kalani a interview na chuan an ben how tu ber chuan
an manager awanga an ni tur ang an thlen no phania arin thu soin a khwa kherna sajia soya ra hi chuan a thil soi chu lo jak zelin a hnu a pawngzar ta a amairo chu an agency director chu alom lo hle a Mr. Jaye chu apapi ngal wata ma se ra hi na lo la a director opo chu ala shel belo awangin abidu da dewa a hnuwa director chuan Mr. Jaye chu article pawngzar tu chu bantura shilin chu article chuan an department ati mingcha thei thu ashila ma se Mr. Jaye chuan arem tilo article pakhat wangmaya mi ban adu lo thuin a changa ra hi ma khwa anga iwang emalo ni ma se ra hi chu shemna apita thoba a senior ti ma a konzel turin atita a chumi zan chuan a thopui tinen zanjakil hovin apumin ange ilauti thenginin zu chu atlak ve ta pop maya a roi chetel he nge a an eizo chuan chi an apo hotaringot mai atu ka ra hi chu ron harin abula china alamu vereng maya jina chu insoi fe in ama zana arui chalu tok awanga apo kho thole anin kar engma thlen lo thoshila ma se ra hi chuan poi ati lo thoshilin in ngai zong anga adu thoshilta a chumini chuan Mr. Jayan ra hi chu athil zia chungchang a hawa zia tole zia lo turte shilin a zia thatir le a ma se voitam tak a zia thatno poin Mr. Jaya du danin a zia thleitlat lo mai Mr. Jay thinrim chuan hoturin atitirungot mai ra hi tan ni ha thlak tak bok ani le ta ma se abai fan lo chuan a thlabil sang de chu a pe theidon silawa atu ka chuan an office a ma taka kalin thushe tu pakhat hian ron bia in hanan kot ator thole hospital a mek thu aron shila Mr. Jay le o chuan mak an ti hle a hana chu engtiklai po a bodyguard ina aven ring chin la ya chutia mi to ti shed lo kot atwa ringot mai chu oi harsa anti a chanchin thar thatak ani thei ringin a phena thuruk om an chhe chwa thei phei chuan an hlok don hle in ani she ani ra hi chau chu a man om chhun ani awangin an tir le a damdo in kota chuan reporter sang an lo pumkhom noi maya chana hmu tumin zona an zot loi boka ra hi po mi puikara chuan awa inrol lut ve ringota ma se chai chuan ron po chhuakin mi puikara wa inrol atol lo zia ashila ti chuan chai chuan ro hmana nein a ke chu ati pe luya ti chuan damdo ina chuan lu an phal sakta han room pona chuan mi pahni in an lo venga chai chuan wati boyen chumi hlan chuan ra hi chu awatlan lu ta wata hana chuan aruma reporter ron lo chu mak ati angreng hlea ma se chwatir tumna po ani chonglawa amai ro chu interview an tu mek lain midang ron kal thoman she a ra hi chu abi ruk tir wata an ron lo chuan hana chu chu motor lo omin JS Management CEO jangi chuan a in lana tur sang te ron shilin America a film chan angai thote aron shilda zo amaya ma se hana chu alom lo mel hle a jangi chu changin chol adu thoshil ma se jangi chuan contract assign to awanga ama thuwa a om thei to lo thoshilin anti anga a om do lo chuan anun pumpui a chan tor thu in avota a jangi chuan no chuan ra hi chu ron chhuakin hana chuan amali athona agency in kara in bumna ten om tak te chu ra hi chu shilin adu angpo a om thei lo thole tuma mu an phal sangai lo thote ashilta a ra hi thin a thong ta hle mai a hosak ema wanga hlimhle tura alo ngai chen ma se chu tiang chu alo ni lo athil sha chu engtia ti turnge a shi thiam lo hle a an office a awalet le no chuan do soin hanan kot ator ngi thole analai te a mu thu abasoya Mr. Jaya chu angai te bukin ra hi chunga chuan alom lo hle a chui chiang tok lawa puin a hawa ma se ra hi chuan a changlet ve ta shepa anna satwe hmain uan ra hi chu in chunga kalpuin chuta chuan u chuan Mr. Jaya chu mitai matak ani thole a thin chhia chan chu a taimak wang ani thoshilin in beng daya shithiam sham turin angena Mr. Jaya ber chu entertainment department chomnong tu ani thoshilin tunlaya social media manga thu thedar atamawanga an department atlak niam tul thoshil bokin mi chong theitak thudik ni boxi mangchawa anin khai kan thei arin thoshil bok ani ra hiril ro chu aboy ve hlemaya hana thil shil kha ponjar chi ni ina sheche boxi lo ma se a ponjar lo ero chuan hana le milar sang JS agency hnuaya mi in antor thei boxi atopa chuan ponjar chu dik birin a sheta a article anga ziakin mi zong mo thei turin thudik chu apho chhuak ta a
arin angrengin a article zia chu a hloting tahle mai alom nan a tho puitin en zanre an e khoma chuta chuan Mr. Jayan mana alo zia to article pakhatina anun ati chhe chungchang vel chu an soya chumi hunlai chuan Mr. Jaya chu reporter larve tak mai ni in zan kha chu a ina meche pakhat lokalin hanan pong swala tum thu aron shila chumi chungchang chu Mr. Jaya chuan a article zia atangin a pong zara kota khing turin anin peivek to a ma se chu nu chu mozui tur reng om talo chumi awang chuan Mr. Jaya chu anna atlak niam phain sum engemaw za ta chan boka hemi thil thleng awang hian Mr. Jaya chuan hana chu a hota mai alo ni a atuka chuan CEO jangi chuan Mr. Jaya le rahi chu choi a somin rahi thil ponzar awang chuan an boi mel hle a jangi chuan Jaya le a department chu somtam tak pek tiamin an agency chungchang thataka je an dila Jaya chu alom hle maya jangi rotna chu pomin America atanga anlo ho huna interview na manga anti thatle tur tho tiama jangi le Jaya in karpo chu a tha chhauta hle ani amai ro chu department a thokten Mr. Jayan thamna apom tho an sha chuan an lung oi lo hle a amalte tia bangin u apo in Jaya chu aten ta hle a alo za thena zong chu bauta vekin ani po bang ta mi a aban no chuan Mr. Jaya chuan ra hi chu assistant ni turin arwata a jina po chu bang ve in ani ero a aya na thazok a mu wang ani thung hana le jangi ti in kar chu a thalo ta hle a hana chu film sut laya akal baudai tho jangi chuan alo she a chu mai baka JS management chu asan atum tho thu thanga om tho she boka hana chuan press conference a aban tho soi atum meka ma se jangi chuan chuti maya kaltir mai atum bik lo antan chuan warak rangka chaka tui thei ang mai ani wangani a ro man siamin jangi chuan Mr. J ne na kalin hanan mi pong swal alo tum to na fin fiana chu pong dar turin ashila chutia anti chuan hana chuan agency lam abel angai don ani te chuan Mr. Jaya chuan ra hi chu hanan pong swala tumna khei chu enfia tura shilin siam that ngai chuan siam thatorin a shil boka ma se ra hi chuan file tam jok chu siam chok mai ani ti a mu chhuak tatlat mai chu Mr. Jaya chu shilin thudi klau pui ponzar chu tha in a shilo police anin rol phei chuan an ma ni ngei po jela an tan thei tho shila Mr. Jaya po chu aril ro boi ve ta hle a rislak angai don ani ti sha in rahi chu hana press conference akal turin ashila rahi in conference na awathlen chuan chuta reporter omve te chuan hana chungchang a thuthar andong tatlat mai chu tho chu hanan mi pong swal alo tum to thole fin fiana aum tho hi alo ni a chu vele reporter te chuan hana chu zo na mangin an chimpil da chema chu chuan hana chu ti mang ang hle a aban tur tho po sei chhuak thei talovin a conference chu ti top mai angai ta a kara chuangin chumi mun chu chhuasan antuma ma se takin aron sata thoi mai aboral zuita ani office a avalet le chuan ra hi chuan Mr. Jaya chu a chho chalta a ma se Mr. Jaya chuan a chola wanga ti ani thole mo a phor vek tur tho lo shila ma se ra hi chu alung oi thelo hana accident chan po kha jangi ti veka ngayen ro manna siam ta a jangi hlim hle na zong chu pon chho vek tumen Mr. Jaya chuan atira chuan a phalmai lawa ma se ra hi chuan zilin thamna ala ka wanga mi pakhatin nunna chan chu in thiam lo hle tur ani tho shila ti chuan Mr. Jaya po chu in mu chhuakin jangi chu phatsana tum le a ma se an ma ani agency director alo omle thlat mai ani chuan chu tiang tho chu chhualo phal lo arukin jangi nen in rem siamna anlo nei wang lo ni a Mr. Jaya le a hote chu an be adong ta hle maya ra hi chuan jangi chu mai chana chwa chalta a ma se jangi chuan ra hi chu adu du ti tura shilin engti kong ma a hne ngai lo tur tho shil boka chuti lai vel chuan Mr. Jaya chuan ra man thatak lo the ro in an ma ni agency hnoya pongzar lovin social media shanga an pongzar ta zoka an thu pon chu adar chak ta hle maya jangi conference a reporter te chuan chu tho chu an lo dong be bat boka chu vele jangi chu an dem ron ta chema jangi chuan tlan chhuang ina a she to lo atopa topo chuan jangi hlim hlet na zong chu pho chho in omta a hana thina in nam hnoi ani ti an hmu chho awangin lung in atang tura shim ani ta bok ani